Chanmari West Pastor Bial Hla Kutpui chu November ni som Pathianni Chawhnu le zana hian Chanmari West Presbyterian Kaushan biakina nei tur ani Hla Kutpui a hian Bial chu mi puite tam theng per local turin kan so ma cheu tin Hla Kutpui kan man tur hi a hlotlin ngei theina turin chnem ngai taka chongchai turin kanin nge de hetilai hmuna hian eden tharveng chak kaushan an chu anga hetilai hmuna hian Chanmari West marveng kaushan an chu don ani hetilai hmun hi Chanmari West thimveng kaushan chutna tur ani a hetilai hmun hi eden thar kaushan chutna tur ani gallery hi Chanmari West kaushan chutna tur ani Chanmari West Pastor Bial mi pui zongzong te Hla Kutpui a hian kim takin kani mukhom cheu don nia